Jiaji ni chu man mo takin a na thona mun lampan atlanin a in khai bor hle a company pakhata assistant na thokin a thopui te chuan enga ma an ngai lowin an na khoi pe lo tam tak chu a kuta da in chuti chung po chuan haule shok atok mun ber thunga ma se me cheril ru chale engkim a engzonga thlir chin ani wangin hun har sa tak tak tok chin ma se nual pha a beidong mai lawin a in fui phur sham sham chin a boina tibel cha turin bel paler le lak tlak lo takala nei zuya zana adan ngai te a midang zong zong ho to nu powa na ala tholai chuan a bial pa gochi nen in mu antum ti sha chhuakin man mo takin a nakal sanin anin mu na mun tur lampan chuan kal nga la gochi la chuan jaji ni nga pa in an kyang vela me chelo kal ho chu ho pe fashion in alo mel kwal vela Jiajini atlen chuan na anga lutuk wangin anin mu hun tur alo thei ngil dai chu ngai damadil zui mol mola gochi la chuan sha thiam na nei lo lekin alo thin rim khum ve bok na chia ngai to a abial pa chu enga ma angai poimo ve lo thu chu asoya Jiajini chu a in thiam lo hle gochi yan a in lama shwaya in tur dom tuna an pahnia zan hun man duna soi chuan Jiajini chuan anu bula pasala nei ma chu thiang hlim taka ngai zonga nei tur thu a in tiam thu soin alo nar ve le boxi gochi chu alung oi lo zwal hle a chuti lai chuan an bul maya advertisement a tuipuya long manga chol man tur om ti chu an ron chwa a jaji ni chuan mu in gochi nen chuan anin kar a that pha be sein kal chu a rota gochi ro chuan asum zong zong a invest vek thu soin jaji ni chu chen mai atum ril ruk la yin jaji ni chuan an kalman le sen so ngai zong zong chu ama na tum vek tur thu soin anin kar anin mu thiam lo na ti bonan an pani chi a chol mana kal chu a rota gochi po in chutia in se na ngai tak lawa chuan chen adu thu po soile to lawin arem ti le wata minol pui kal ang po ni lovin VIP room care book te chu ala rot zui ta le ngal Jiaji ni sumdin mundon lek lawin adu ang te chu asoi ngal zot zota Jiaji ni eroin nial ngam si lawin a hlole poisalo khol ve to zong zong a man vek angai don ti sha in VIP room care book chu a sheru hle a ma se anin kar chat phanan chuan ti in a nial du ta big lawa le lama cheng company lo langin na thok te chu nuarin boina an siama an hau tu pa beren mu ma chuan an do tok don lo thu soin an lawin nor boi lai la ya chuti lai chuan Mr Wangzi yi chu lo langin a na thok te chu an na boi pui tu ra shilin a man alo chen fel tur thu chu asoya GE hi kumno pangte ni in company hi akuta oma na thiam takle tuichil takani ba ka athwa ka chale a tun chuma po anwai thok nor ho chu asam te ya in rem na siam puin company chang chuan a chwa tir le ta vek api mutura kal chu arin lok ange yin api chuan blind data akal na tur lo boi pui sakin me che chi sang sang thalak chu alo mu kwala maseji chuan bial nu chu anei ring to thu le midang chu angai ven lo thu chu asoya api chuan bial nu satliani lowin nupui neya chung kwa din ve to tur adu thu le a thi ma a tu mel mu adu thu te chu asoi ve zel si GE la in bial nu ana cha chu nupui ne tumbur wangin api po chuan ana niemo me chedang po ni se nupui anei phot chuan apum vek thu soin ma se arang thei ang bera nupui chu nei tur chuan a shil le sha ma GE chu a secretary nen chuan ti ti in ana chol mangin alo ho don ani lom ni chumi huna chuan na le thil dangin ati boilo nan cheu chol mangin chwa puila hun lo zok zok po in ni to lawa in nei puya chuan so mai la dam chungin na thongai to lawa ha dam takka iom tir du to thu te isoyanga mei chia chuan chu bak bak a du chu an nei hleinem I hlotling em em anga ti in a secretary chuan thu ron te chu a pe ve a GE po chuan chadon ria wa sha in tuipuya chol man na longa VIP room nuam ber le zau tak chu a buk ve ngal bok
chol mang tura Giorgini ti an kal chuan lunga an lu ma in meiche pakhat hian Gucci churon su in holo ti sha takhian aron mel zuya Gucci la meiche chelo mena meng ta reng reng chu chhuwa tum lo takin Giorgini chu an chol man na tur mun ma en kwal ma sak chuan lama kal sanin an thom no chu ama a an ru ma lo vada lut fel mai tur chuan ala shil zuye in khai bor chu na Giorgini kal lai chu na thok ho nen chuan in su in an thil ken chu asu bo pala chumi tala chuan Giorgini thom no hak chu longa na thok ho form ne na alawin na wang chuan na thok ve thawi moti in an hau ta shepa mase an pia loka ana lo dingin aron chhana Giorgini chu mi khwala ni thule mi khwal laka an khosak dan le tongkam chu amoi lo em wangin complain na avota ka chuan Giorgini chu mi khwala ni ti sha in ngai damte an dil ve ta chawa chutia anin biak boy chung chuan no pang in fiam tan kwalin Giorgini luggage le anna luggage chu an lo thlak thleng sak dai zuya an boy na afel ta ka chuan Giorgini po anna laka chuan alom hle a anai poin a korbal hlia khu nan a scarf chu a man tir ve bok Giorgini kalfel nu loka ji po lo thleng ve in an room book na lampan chuan anin zui ve nga la room chu alianin a zau bok nen ana po chuan nuamati in ji poin in nei asom na hlotlin ngei theinan a rel ru chu ne chu atum ru ve hle a ji chuan anna a propose don huna thil ti dan tura plane chu captain shilin engkim adu ang thlapati sak turin anin rem siama azung bun chu la chhuakin in nei asoma athu soi tur vel azir chen lai chuan athang loka Giorgini lo chho ve in anin mu rwal chuan ji chu no pangron tlan kwalte chuan ron su in azung bun ken chu a thlau pal ta daya Giorgini lodang tura shilla chuan alo la dan chel zui an pahni chuan zungbun lir chu zoi zelin midang chuan an lo chui son man zel wangin an char lok theilo atopa pul chung neta tangin Giorginin charatum chu aban phak mai lo wangin ji chuan lo pot ve boka ma se zungbun ban thei chep ti in avun na a mor to em wangin atalpi ta daya Giorgini chu pula tla in ji po rang takin chantur chuan azwang thaveli nga la Giorgini chu pot chhuakin pul sira anin mutnu chuan ni khoshalo ang maya a omwang chuan tuya ha ka ni ringin midang la chuan engma ti tum lo wa om chuan en shek shek to bok nen CPR ti atuma akun hniam chu a maya tak Giorgini chuan tuiron pik khumin ji po chu atol son rang khop mai chutia aron harta ka chuan ji chuan hawin tuichen po thiam lo zungbun wang mai maya khatia nga om le aban phak lo chuan ban lui lo mai tura a shil mol mol la ya Giorginin aban lui te chu a haw mol mola Giorgini chuan zungbun churon lek chhuakin ibial nu in nei puya somi tum na zungbun ani ti kalo she mana ita na poimo don ti ka shalom ibial nu chu som hlotling la hlim takin hun mangdun turin ka du sak cheu ti ina shila ji chuan kwa thawin an room lampan chuan an kala an kal na lam chu ain an zel wang chuan ji ngai chalo chuan tinge min suya atile taringot Giorgini po chuan a room omna lamani ve tho thu chu alo soi ve maya mak inti ve ve a in zuin ji te omna room bul lok chu Giorgini te room chu alo ni ve renga mak inti fe in anin en nu chuan an room ve ve a chuan an lut ta chau pulan tlak na an hu vek wangin anin ti role a an thom nu thlak tuma luggage an hong chu ama a ana luggage no panglo thlak thleng sakha ge luggage zok lo ni in an luggage chunga an thom no ni lo ve ve an mu chuan a chhongin makanti dun hle a an room ve ve chang chuan chhuak rualin luggage in angkenga anin mu rual chuan rangzetin anin thlak thleng ngal wat ji yan anami skol tam zeta mu chuan a be ngal wata a omna zota thil in puya som chuan ana chuan long chwa ma khan ti tur poimo anei wangin a chuk le thu chu alo soya ji chuan engma shil lawa ale san dai chu lom lowin longa chwa to wangin ani ru a tlang chu angai bok nen in nei a som tumna a hlo cham le zel bok nen chuan alung oi lo hle a
ana chuan Europe lama ballet lam performance alo chak chin ten an ron thlan thut awangin a chance nei chun a bo pel theilo thu chu alo soya soipui tuma biaka tumin a kol tak ngal po a chan theilo thu chu a soi ve a GE point chutia ti ta ka chuan hrethiam ve le ta dewin Europe changa alo le thun chu alo nga reng tur thu shilin thatak chuan anin biak na chu an ti top ta sham Giagini po Gucci lo let ma ti in an room chu romantic thei ang per lo chein a buai hle a in thlak la in Gucci yan lo pia in thil eidun puya ron somin a kalna tur te chu a ron shila anin biak zo chuan Giagini kor jipar le asam chu a in ve buai wangin atang tlat bok nen Gucci yan a ron beto bok si chu a man mo to hle a GE ruma a puina avadila GE la chuan na thok mai chia ko mai turin alo la shil zui Giagini la in a beto a ma se anun kal har bok nen abial pa nen thil eidun an tum to wangin a man mo to bok nen pui mai tur chuan ange na GE po chuan a ruma chuan lu tirin a korji para asam tang chu siam tha sak tumin a buai puya Giagini po in lom thu shilin a chwa do na a room card ada chula in man mo fe in atan chuak le nga la Gucci soina hmuna thlen chuan a thlen to thu shilin a be ngal wat ma se Gucci chuan lo bumin Giagini chu room atanga shwai chwa a an room a mei che ton thar ne na hun man chu a du wangin an lo kau chuak hi alo ni Gucci yan an room a pumanom lo wanga a let lok thu le lo ngak ri tura a ron shil po chuan Giagini chuan engma she lowin alo oi sak ve maya GE aru machanga chuak chu no pang pakhat nen in su in ake ka sutlak sak wangin ake kor chu atibal pala in thlak le tuma aru malu atum chu arum card ni lo sok akola wang chuan arum chu hong theilowin makati hle a Giagini nen card tanin thleng ti chu a she chuak ta bok na thokawin a room chu a hunti ra chuti lai chuan Gucci le abial nu thar chu room an lut ve don che a an thu soi le Giagini chanchin an soi dan vel GE an shat ve ve ka wang chuan room an lu nu in an chong record ruk sak tumin a phone chu kong ka hnuaya chuan a ro luta Giagini ama chawa chut lai chuan ei turun chop sakin engma ala order lo wangin makalo ti hle a ama a GE chu lo chu in ei tur chu ei vat turina shila Giagini ero in abial pa la nga thu chu alo soi ve thung GE chuan a soi top chuan a ring don lo ti sha in ei vata a ru malet vat tur chuan a shil li a chana lo zo chuan azung bun kha abo le ama che a ru ma ron lu ta ni thu chu a soi zui zawa Giagini ero in aru ka ni lo thu chu soin alo phawata alak mi alo thu chu a soi mol ma se GE chuan aru makala fya kher a phut la ta wangin lung oi lo vyang ma se Giagini po chuan a hnial ta bik lawa an room an lu chuan GE tum angein Gucci te pahni chu an lo om du na Giagini an hmu rual chuan in siam thavatin Gucci chu in soifia zungin chuan lam chu a siam kwal vela chuti lai chuan GE lowin rolin room an lu do na an thu soi zong po chu a sha thu chu alo soya Gucci chuan ama nge mi sang thu soya oi don ti ya Giagini a zo chuan Giagini ril ru chu a buai hle a chu GE chuan shathiamin a phone a thil record a play nu chuan thil thlen dan dik tak sha in Giagini po chu a ril ru na hle a Gucci in soifia ngai na she to lawin Giagini chu GE ne na in ngai zo nga in som na nei ve anga chuan na pu a thiam lo ma sak zo ka ni thu te chu a soi ta ringot anin kara boy tak noya chuan Gucci chu room chwa san turi na shila ma se Gucci chuan ama room ve thawani thu soin alo du bik lawa Giaginin ama poisa veka abuka ni thu soi chuan GE chuan alo khongai ru ve hle a chuti chung po Gucci yan ama wanga buka ni angin a chwa don bik lo thu le zana po adu chuan sofa amu thei thu za map lawa alo la soi tak dewa wang chuan Giagini zok chu thin rim takin a chuak ta ringot
ji chuan zui ve nga lin longmor lama Giorgini lo lon awa mu chuan rang taka panin apom son vata khatyang mi paten nom tak wanga anun na lo tura ashil chuan Giorgini chuan inti hluma tum lo thu le a scarf tang la ka tum thu chu alo soya ma se a scarf ro thli in alo len bang man thunga an pani chuan ti in Giorgini chuan a hun ton ha thlak zia le Gucci ne na anin kar siam that a du wanga asum zong zong po a sen ral thu te ma se a be na savyau chung po a be se na nei ve chun po a chiat vek to thu te chu a soya ani yang me chia chu tu ma in an ngai venin an du ve tak tak rin to lo thu te chu a soya ji chuan alan dan chu tun aya thazokin a siam danglam thei thu chu alo soye ma se Giorgini chuan omzia a nei ring lovin anupui hwalin alo nga reng rin to thu soin ngai saka ngai lo thu le kalsan mai tur chuan a shila ji chuan anupui hwala asom ma a ale san thu le tuna chuan ama chia ani ve thu te chu soin an ko puite awanga indom kun mai lawin an ril ru ti thoven zo kan ngai thu soin Giorgini chu a kai son wat makeup artist te kyanga shwain alandan chu thlak danglam sak vek turina shila Giorgini chuan chutiang amamo lo thu le aru male ta du zok thu soipo chuan ji chuan enga ma ngai sak du lovin atar mi chu alak saka pon lama chuan alo nga tur thu soin a chwa san ta dai Giorgini in hnuai lama chuk chu midang ho chuan a chiat lo wang chuan an lo en du hlom hle a ji po chuan a be sei aya a mu chatta ka wang chuan alo thlir ve vong vong mai Giorgini ero midangin an endu em wang chuan a kon fi lo zwal sawa ji chuan lo fuin tuna chuan mi zong zong mit ama a fu chupa ma ni lu zo le kon fi taka om tura shilin a kai sona Giorgini pon zui ve zelin an pani chuan long chung chu fangkwalin hun nuam takan mang du na Giorgini ril ru po adam ta huai mai ji ne na lom thu soi chuan ji yero in anti tur ber an la ti lo thu chu alo soya Gucci mu a rot chuan Giorgini ero in alo she ru hle ma se ji yan ama in ring tok tur a fuile ta ka chuan a nyal du ta bik lawa Gucci te po a me chekop nen khan bilard an lo khela anom na a Giorgini te lo lut a mu chuan Giorgini lan dan danglam talut to ka wang chuan makti in lo en na sa hle a ji yan a soi du soi tura shil chuan Giorgini chuan Gucci chu mi paten nom tak bialnu te sum manga nuam che na me chedang ne na a bialnu room book sa a khosa mai mai ani thu chu a soya Gucci chu alom lo hle chutiang chu a ril rupak chuaka Giorgini a soi rin lo em wangin ji chu Giorgini fui pora chuan a pu zui bok ji chuan bilard khelpuya chuan a chawa Gucci chuan alo nar lo chiang kher mai Giorgini ero Gucci yan a khel thiam zia a shat ve vek wang chuan alo hlau thong hle a chuta ji la in voi khat ma ala khel ngai lo thu soi chuan a beidong zwal lituk ma se ji chuan a thu so son chu atum si lo ji yan a kor chunga phel ruala a zungbun a run tak chuan charin Gucci te thik tur kher chuan Giorgini chu abun tira Giorgini ero in nuam ti vak lo ma se Gucci te mu la ya nar chu adu bik lawa alo pom ve mai an khel chan don chuan ji chuan in choi tur soin a chak lawani chuan bol zong zong chu adol vek tur thu soin Giorgini lampanin an kyanga chuan a kai pheya Gucci a chak lawani ve thung chuan Giorgini du pakhat a ti hlotlin sak ve thung ang ti in nain tiam ti ra Giorgini thil du a zo chuan Gucci yan ngai dam a dil na sha ta du thu chu alo soya Gucci poin a chak ngei ringin alo rem ti ve mai bok bilard chu khel chanin Gucci chu a professional na lam takalo ni bok nen a hne so hle a Giorgini chu alo hlau thong lutuk ji chu chaklawin ama wanga amwal phawa Gucci yan a mo sit a hlau hle a ma se ji yan han khelve ta ka chuan anrin a in alo hne le si a Gucci po chuan a khel ngai lo ti ya a soi kha a ring hlel hiala khoya changa zirngia ni ti a zo chuan
a khel alo ena changa a thiam ve thu chu alo soi thung bol top na bera nei ta ka chuan Georgini chu awa nei na ti ya soin tilu tur chuan ti a guchi chuanin voi khat ma ala khel ngai lo ti lo soin van nei na ni lovin van dwai na zo ka ni thu chu alo soi thung Georgini point ati lu thei in ring lovin alo shil ve boka ma se ji yan ama le ama a in ring tok lawani po in ama tal chu ring tur a shilin ati pui tur thu a soita ka chuan Georgini pon alo rem ti ve mia ji a puina zara bol top na ber chu ati lu tange ya Georgini lom le tok chu ji chu akwa a an chak thu chu a soi ngal mol mol ma se sha chuak le thutin in thlashung tak chuan a omson le wat guchia chaklo ta ka chuan a me che kop khan chuan lam siamin akal san ta daya anin tiam angin guchi po chuan ngai dam chu adila a me che zui berin akal san le dai bok nen Georgini chu ngai dam dil zuin anin kar chu siam chat le a in ngai zon le adu thu suin a in siam chat tur thu te chu asoya ma se Georgini ero in ami zia asha chan to ba ka ama ni lawin asum che adu ti asha a thin rim takin anin kar chu atop ti shilin a mu phak lawa kalbau tur chuan a shila chutia thin rim taka omlai chuan ge chuan ron nain ti hlim tuma fiam thu te a ron thole ta ka chuan Georgini po anui ve le tange nge an room laman pan lai chuan ge yan ana propose atum na mun kha an thlenga ge chuan captain ne na anna alet le bok nen an thil ti tum kha akan sel thei ngil ti she chuakin Georgini po chu a shil ve nga la noi lama la captain in a kau thlato bok nen an pani chuan chukin mitam takara chuan a play na fel ti soi chu thil ti chi ya angai si lo ge chuan amwal phau mai lawin engma soingam to bok si lawa Georgini chuan adin mun chu she thiamin a puina zong zong wanga ru let nan ana lema chana pui chu arem ti a ana angin ge nei chu arem ti thu chu asoya ge poin soi boy lawin mol phau ai chuan ti in lem chu an chan chun zom ta zela ma se ge rem ro chiki mazara anin propose atla po ni lovin in nei na angin thu te tiamin anin register ngal thapa midangin an sha chwalo nan captain in lam tura ti po chuan Georgini lam thiam lo chung chung chu alam ve zela ge phekhok te chu ara sakle chin zingan har chuan khuma an lo mudun reng to an pani chuan har kokin ruak ve ve ya anom wang chuan puan in chu in anin po boina lama ge chu khuma chang chuan atla thada ya thomno a hak zuwa in be kan ngai thu soin a chwa san tawat Georgini po zan lama an hun mandan ngai to letin an lam zo khan midang ho nen thil in hoin an lo in nem ve ve bok nen tum lo dewa an mudun dan chungai to chwakin a in chhir ngal le a an pani chuan in bia in Georgini chuan zungbun chu pekerin engma thleng lo ang mai chuan a oma a puina zong zonga lom thu shilin hun kal to chu thei ngila that thu chu asoya ge chuan chutianga angai thei chu alo she thiam lo hle a ma se Georgini chuan ge chu mi pa fel le thatakani ti asia a baka ngai zong nei lai ani a ama wanga ril ru che oma a oma du lo wangin alaka chuan ril ru na angin lana du lo ani aruk tak chuan athiang hlimna abial pa laka ngei po alo hum chang chang rei po ala shat lo laka achan mai chu aril ru chung tak chu ana ve hle a ma se ge thiam lo vekani bik lo ti sha in ge yan she oma ti lu tuk lo nan mi paswal tak ni lawa ani ang mi pacha atong chu awan ne in ti zok thu le rei lo te chung chau po ni se hun hlim om le sha reng tlak a man pui ba ka ama hlutna a mu ti rawang te guchi bum na a mu fya ti rawang te in lom thu chu a shela zan lama thil thleng kha chu he chol hi azawanga na in min lwa khale huna chuan ka thei ngil le vek mayang chu wangin iril ru ti ha in min ngai twa du su kan kong ve ve kan zo zom le don nya ti in a kal sana ge po chuan shom ti in thiam lo ve hle ma se anna phat sana han zui em chu a thei bik si lo
ril runuam lo zetin a thlir liama a kaltir taringot chulan mangzawa an let le nu chuan nunpa ngai tak mang chhoin GE po ana nen chuan phone mangin an la in bezela anin karpo chu ala tha chho zel bok na an soimol molain GE chuan anin nei certificate a chwa to thu message in adunga chumi rualin jiajini poina adung ve chia bok chutia an thei ngil wangwang to nuwa an muthut chu a chhong dun hle a an pahnih chuanin bengalin in nei certificate lam tur chuan an kal ta nga la certificate an lak rual chuan tipal thil ani thu le in nei le lawan du thu chu an soi chuan lekha lo pe tupa chuan makalo ti hle a in nei register chu tipal thil mai mai ani theilo thu le lekha lak chuan nuwa ril ru fim taka an sign ani thu te an du le lo thei thil ani lo thu te chu a shila du lo ma se dan ma a chwa nupa an ni to thau thau thu te chu alo shil le chep chu ti chung po chuan ti pal thilani thu chu an la soi cha la lo bai pui sak tu pa po chuan ha thlak ti setin anin nei to a an du le lo ani chuan dan ang taka in chen na bai pui le mai tur chuan alo shil taringot in chen na tur chu bai pui ngal chuk chukin ma se anin nei na kha Bahamas dai ani wangin Bahamas sa an kala an chin fel angai tur thu chu an lo shil le bok nen an ril ru chu a buai dun hle a Bahamas thleng tur chuan darkar somli thanga ngai bok nen jiajini la na tam takal sanin azin thei bok si lawa GE chuan ama na lo bai pui mai tur thu chu soin jiajini passport chu chul thu ta ti in thla alak sak ta ringot anin nei na chung chang chu khoya ma soi chuak lo turin anin tiam ta ve ve boka jiajini na ale le chuan a hun man dan chin chhia na a boi pui mol mol lain a calendar ra a period hun ni thum lain a pel to ti a sha chwa chuan nidanga atlai ngai si lawa ala period mia lo chu makati hle a